Zorin sangi bung som le pathum na miron ben le tuma akutaron le kang le che chu aban re ka chon kalo mana adu hun huna kut thakhian na tur kani bi khaulo pumru a ke ai na lian jok chuang lawa in chual ngai poni se aduang chon min soi sa thei bi khaulawang yang thil ngei ti hi nang he ni du hun huna an che tin renga min tong khumin kut min thak tu rian eng fakau nge ilaka ti sual kane ya thinrim zet chuan ke ti ya kan bulmaya rin lua dam lo mu hil meka ti har ka du lo wangin ka opo zoi viau bok ti suala nang nu hian ka pasal turmin trom pui meka ni hi chu ti suala ni lo ti do na mi voin te ka chuan biak in chunga mi hlim tharau mi te ang main ka hlim ru ye e ke ba le tia tuna ka pasal ni mai to turi lo mut pui le a ke hian ke en liam mai to don lo chati ka shilok chen viau che kha aron ti tura auring talutuk chu khumlam chu ka famil zoka che son lawa rin hlua lamut renga wang chuan ka ha dam deuh huaya ataksa sa hal na salutuk ka hruk sakna lama khan a kamis po ka phel sak daya atal velna apuan sin chu alai thleng vela loin hlim thlaveka chu thil rin zuali na wa mu ngat pe chuan amit beng chu ram hoi mit beng an soi ang hi ni mai hian ka ria thinrim luat wang chuan a meng pong zor zor the zorin sang mi hurnu ka pasal tur lo mut pui wang hen ka ti chevek don che nang hi dam tlak poi ni lo dam thlak le la po nei lo khopin ka siamang che ipa pastor po kha ka ti mol pho tel bokang in chung ko hian khowelen lo piang chuak ve hi in chir ngoi ngoi ka siam don cheu tho cham lo chau chuan aron ti borbora khatia thinri main tho sa chem lo khan rin hlu hi pasal tur ani chuan a thlak hlel theinan che tan la zok tur inin in thave lo mo I pasal tur hian adam lo boy pui tur hian abial lu ni lawin ke mi hur ti mu si te mem hi min thlang zok mio boxia nui chung chuan ka lo ti ve a zak thei lo nu rin hlu nen hian kanin nei vat don kanin nei na tur po ti fel ve kani to chu ti chung chuan nang hian ani hi I lo lat nai ngam cheu mo rin hlu hian min du to lawa I lo ngai de wem ni min du lo po ni se nu pu min nei hi rem ti hau lawang aron ti chuan rin zuali thu soi wang chuan ka lo na zok the rin hlu hian nu pu nei to don mo chu po ka ma ding mek mei chena salu tuk le ngal hi nu pu nei mai to tur si chuan tinge ke hi min la zui reng thil thlen dan te nu hi ka hre thiam lawani rin zuali ne nai nei tu thu hi ka beng hria ta rin zamin kam khat ma soi ke la hrelawa awona pa nu pu nei na tur chu hriat pui ve om tho sia nge ka hriat ve thula ti lowa min thril ve du lo zok ni yang rin hluan nu pu nei don ti ka hriat na chuan ka thil lung chung hi atike che zo vek ni berin ka hria midang pasal tur lo mut pui wang chuan in thiam lo ve ta deuem ni lo nang te chuan mi pasal kop lai nei ngat khai kop du zok le taksia lom min hosit ti hriat takaron ti wang chuan ka kut chu ka lo hu mot ngota ke hian tu pasal ma ka kop lawa ka mut pui bok hek lo kong di kan zo theinan ka tran pui mai zo kani ti ya au khum chiam mai ka duwa eng tik nge mo chuan thu dik hi lo la lang chua ka nga moi lo takamin tong khum tu te hi zakin an lakim ki ve chiang khopang inin nei na tura chuan ka lom pui lu tuk cheu e pasal tur hian nang ni loin ke hi min la ron pan fo lawang ti ka soi theilo I lo fiam khur hle chu nga yang ka ti chuan nang nu hi za na chang po hre lo ti chung chuan ka sam chu aron kek le noka ka sam le ma akuta han ken ta ka chuan makti mel takhena en renga om dan chu in siam rem wata ka sam lem aken mek chu nui chung chuan a thle kuala sam lem mo ilu iziat kol ti ka lo hrengai lawa nge I phal lo chung an me kol sak zok che ilu kol chan kha chu rin dan ka nei thiam mai nang ni ho hi chu MHP ten an saman me kol sak ve chok thin takalom aron ti le chuan ka sam lem chu kuta tang chuan ka phi thalopa man mo tak chuan ka lua chuan ka vuat thale mul mula I sam lem tel lo khani moi zo ka ni kha ka tiang mel po chung khan ka pasal tu ren mu ve che sela eng tin tak nga yang mo mi pa ang maya ilu kol lai mu che chuan ke mang tho hena nui zat ve ngo tang che nui chung chuan aron ti le zat zata I lo ring sol le dera ni chu I pasal ni mai tu rian kalu kol chung po hian nangai chuan min la thalel fe zok chu ni hi ka tu soi dik zia chu tu na thil thleng mek hi na ti chiang thokhat viau chuan ka hria ka ti chuan a mai ngo zet chu marcha ta ya chang zo vek to
mi hurnu lo ngoi tak ro rin hlua hian nang nge ke ya thlan jok ti chu ka en ti don khop chelom zorin khong in min ti boi to su rin hlua ka mai je chu shet vek kha tinge nang hian hetia min ti renga ipoi ka soi ni chon mi ngai dam ro ti ka soi to kha zanin apo hilai muna hian ka pasal nen in lo mudun lai muturin min ron kowa engang point rin hlua hian min phatsan ma se ka mai na hi ati dang lam chuang lo zanina thil thleng min mu tir hi chu thleng lawanga ka nga yang chu wang chuan kanuna tang hian kalbo to mai ro rin hlua nen hian in mudun thu soi kha chu ka thei hil vekang i khowai na ka dil tak meu meu che trap lap lap chunga rin zori na ron ti wang chuan makka ti lutuk chu kalau ang phuak thei zorin sang nang he neng thil ngei ti kanu puini mai tur bula hian kan mudun ti thui lo soi ve lamo vin zeta rin hlua na ron ti chuan rin zolin awm dana thlak thut chan chu ka shafia ngal kur thei eite chop le chil khan awm dana ti dang lam khal thei jok chule rin zolin trap treu chunga rin hlua ko lai chu mi ang mai chuan kalau ena lem chang thiam le lutuk eite khatiang khan chop le chila mit tu ti tlak thei jok chule lem chan lama kal se chona lar pui vengo tin karing ka ngai to na wang chuan kan nui chua khaka rap thlak ti mel zeta rin hluan mi lo mel lai chu ka va muwa kan nui lai chu ka top chiang viau engma ke hian ke tilo rin hluan mel chung chuan ke tia dot soi kha ban san ro engte chop le chilin dot min hril ngama ki hian I thu soi zong zong ka hriat nuai dot phua chop kharing se min tiami enganga mo la nge min lo ngaya ke hian nang hi lo ring mi lo tur che kania sin inong chang le kho sakdan te nom lu tuk ka shwek chung che po hian rin che kala du fana tuna chon en kima top tak tak to zorin sang helai mun atang hen chuak ro rin hluan aron ti chuan ka phuzok the thu dik shet ma sak tum mi alwain chho tir mai mai chu ka tum bi khau lawa enge ke hian ka hlau chuanang helai hmuna hian ka du lo chung min hnuk thleng tu chu ka ma a thinrim taka ding larin hluang e so ni lo em ni ka ti sual ni lawa po ka tur zela ka thiam tu hi ka soi ve zut zut ngai lo an du doin min tong khum renga chu po ka tur zela eng kim hian chin to ka nei ti ka hmu tir ma chu ke hian hein hi ka chua san bi khau lawang rin lu thili hre sual ani kha rin zoli kha ke hian ka ko reng reng lo chu ba ka nang ne he kan mudun lawa kan mudun ti thu ka hril bok hek lo ka ti man dek dek ka I dot phu chop kha ka ngai thlape lo zorin sang heina tra ka the chu kher chei nga ka mi kamit mu pha ka hian ronin lan to su rin hluana ron ti le chuan karil runal tuk chu trap chunga aw khum vak vak mai hi ka duwa ma se min mu si te mem tu te ma hian kamit tui far khat po hi atlak karem ti lo helai mu na tra min the chu kher chu ngai lawang ka du lo chung nang hian min hruai lui ni lom ni engwang te lu nge min the chu ngotanga indu dan dan min an khuma min diriam tur hian no te lempo ka ni hleinem mi hring ve tho ka ni hi in trong kam che tak tak wang khan kana ve theilo wai lo ngai ni chon in ngai sol ve ngotang thu dik tak chu ke hian inu pui hol kha ka ko lowa eng thil ma bula ka soi bok hek lo helai hmuna ron kala min ron ti boya ku thiel min ron thak tu chu ma vek khani asin helai hmuna tanga chuak turan omani chon ke ni lowin khanu khani ka zung chala rin zoli kok chung chuan ke tia khonga in du tok toro min ti dan zong zong po kharin hlo bula hin engma ka hril ngai lo atia ke hi min huwa te me ma ipoi ka lo soi palani chon mi ngai dam turin ka ngen je thin che ni lom ni trap lap lap chuarin zoli na ron ti chuan ka nui zat lutuk le thin rim box si chuan ai to na fim po pu thei lo chuan ka nui chiama rin hluan ka bana na lutuka min ron phi rol rol chuan ka nui top chiang khop mai etiang em hian ni lo rap thla ka ni mo lai hmuna tang hian ka nu pui ni mai turin zoli ni lowin nang mei che bollo hi chuak tur chui ni ti chung chuan kongkalama min phi kal dot dota kongka chu chui hongin pona chen min nam chuak lopa zorin sang ti khan ka thil tiom je chu I hre chiang to em kanu na tang hian kalbo ro ati rol chen kongka chu pot khar thuaya avoi ni na che ni a ma lo khan rin hlo hian a hotel atang khan turang che hen min the chuak to a thae ka kalang lalrin hlu ka kal khopang tun hi nang le ke kan top na tak tak chu ni to itel lo point khang kum chung zong zong kha hlim takin ke lo mang ral to lom itel lo vekin ka dam chung huni hlim takin ka mang ve tong ka phone le ka be ka keng chuak lo ti ka hre ro chon thin rim lutuka ka kalai chu ka ding chota ka let liang nge he ti hian ka kal zel zok don tia chuan karel ruen sol ba bopa ka thin lung chuan kha in chu waki le chu du lo hul hual
pase ka bek le ka phone te lo chuan engma ka ti theilo ka huai sena zong som khomin rin hluamin nam chuana in lama bok chuan ka ki le tange nge a kong ka kik tum chuan ka ban ka le kang man zo to tia chung lama tang chuan kong ka chu ronin hong thu ta ka phuna salutuk chu ka thlok lo chau ka bek le phone lek wa chunga nui so ngarin zoli ka ma ta ka ron ding nen chuan kanin ma chon le rana ka tong ve ma hau chuan ka ti reng kha nangai chuan rin hlu hen min thlang zok chu ni ti hi thil thlen dan khai lo be sei dan ani che lo ni poin i lo pom sham mai niang chu i bek hi la la kal bong hal wang ro mani tum tok shelo mei che mo lu tu chu po na the chu che chen ani ti chung chuan ka bek le phone chu le a chuan ron pai popa kong ka chu khar ji gal maka ka phone ken ro chuan miss call lo tam ngang mai rin zami le ompuya ka chung ten min lo bia kan tuma keila chuan rin hlua dam lo ka boi pui wangin tuma ngai tu loin ama ka en kola kala ka lom thu soi ve dan chu pona min nam chu che hi lani zui zorin sang mi mol lu la rin hlu la ka tang hi ngei la be sei chewa khang thil zong i chunga ti nu poi la ngai tu em a ani chuan nang hi rin na che pakhat ma nei loin kha me che thu soi che kha ngai thla du ni kha tu na tang chuan he pa wang hian ti na ti ni om to tur ani lo in ha tho me ka hen in sor wing la i rong bol lai mi pakhat wang mai chuan ti thuan ob du to mi suang che khami zan thil thlen hu tang khan rin hlua ka hmungai to lowa rin hlua ka pe hel na lama rin zami po ka hmu kha ta vio boka min mo na nei chon min hu turin ron kal mai thin hom po pe felani tho thang to a rongan ka zo chuan kan mo turang bung ro lam kho ma lu mai to turani rin zami nen hom sang kal phung zir siang turin kan leng kual renga engmain buat sai lok na om lo hom dina ar khotim dai ve ngot chu thil thaberani don si lawa ruam man na fel fai tak ne na kan lo in duan lok ve angai ni hom pakhat kan kal na putar pakhat thu soi ka thin luwa hena la thi theilawa mami nang ni hi chu in van nei bi ngot mai in du ne anu min ti na huna piang in kal theila hian ke ni hi chuan helai hun khor taka hian kan tam chu ni hi kan mangral don chu nia ente khulai huan moi de khui muem khulai huna khuan ni tin mai hian mitam tak ron kalin hlim takin an out chel chu renga khung huna te khuan han kal vea kovel par moina chen ve tura piang kan ni mol silo ti hian ni tin anei nung fa ten kovel nom nan chen lai khumit ka lo le ka lo thlir hi kan chan tok chu ni mai sia hring nun hi chu a fer lo te zong ani mi fa ten chum man sen lo nei line ke ni chuan kanin hum him na mun tur ka ta ti han soi ve turin le lo chete po kan nei ve lowa mi thale thil phal te zara kadam khot chu ve na tur ei tur kan hu ve tok chu ni hi ati a chu putarin kan thanglama picnic spot sidar thingom zenei taka din thlu na mun alo thlir vong chu kamit chuan enin ka thlir ve tarenga kapu khulai huana khuan local ve theidon ta la engting ei omang ka ti chuan ngoi de vong a khulai mun nom le mo taka khu chuan ka kalin ka in tilim veang ti hi mu manga po kala mang phachin ngai lo aron ti chuan a mela chuan chulai picnic spot a kal ve chak je chu ka mu thein ka ria rinzamin kan bularon thlen ve ta ka chuan chu putan nen kan lo ti dun na chu du tokin hoi man toem ni ka lo ti vata i man chuan ki chu ka man rang to lom ka pu nen hian inin kom tuilo to ka karon ti boi du lo zok chewa nui chunga ti chuan putar po chen e khai o boi i thenu hi ka lo ti puina salu to ka in boi om te lul len in hun lu tak ka lo ti kho bo zo vekani mo in thla ron mel tak chuan aron ti ve bowa ani chuan kapu kan ho san to meng che mutu chewin ke lo kal le watang i thil chak deuh khai ti thina turin pathian hena lo tong trai ro o dam le hrisel tak khan lo omla i kal du na mun le ti chak em ti pui thlina om thei nan chuan hrisel takai lo om ranga ngai nia ka ti chuan kal to ro in tlai lu tu ka nge mami nu la fel le mel tha takini pathian in mi fel takini wang hian mal som na tam takina vur nge che ka ring aron ti chuan erin zami lo meng kual rala khaputar du thu sam ti puitin sak du na chuan ka khata engting e poisa ka nei theyang tho chueng ma ka nei boxi lo khang tar ho an dam chung ni mang zo lek to te du thu sam hu hong ti puitin sak tur khan engthil ma tak ka ti nga in ka ria manin chung luma khum duam nuam le ei tur tuinai tak eya in thek kanom lain chena hun tur pho nei lo mithil phalte tran puina nga ka dam chung hun mangal mek
mi tam tak kan bul hnai an lo tam hle ti ka hriat chuan ka laina tin pui thei ka chaka nu le pa thlazar hnoya du du ei in theya ka chu van nei ka in ti hlua khom kan pe fel chuan zalian taka ka wa chu reng rem sang to don lowa athima war thulawin ka rong bol la chu than hem ngai takin ka thok ve mo mup zela ni kha chu ka mu fo thin sang puyan anu puilo ti pui turin meron nge na chupa chu middle school zirtir tu nia aizo la tanga hlavak lawa zirtir tu na thok lai me kani som thum pel or chau palian le mel thataka nia turanu puinen chuan fa la no pangte te pathuman nei to heng heya an fa te school thazo ka kaltiran du wangin nu pui fanau te tel loin awa thona khuwa chuan in te lo ina ma chona wa parol ve ta nok noka mi pashi sel thapa ngai takmel se box si lo chu a thona khuwa chuan nula tam tak chuan mi pasal nu pui fanau pomlai nei ni ti reng chung se lo ye lem lo an lo ve thluwa bok sangpen min thil dan chuan a tira chuan chu nula in min holo ti hriat taka mit mai min hmu thin te chu ka ngai sak lem lowa kanin lama ka nu pui fanau te ei tur le zirna tur ka thok chok te chu ka longoi to ke mem thin huna kal dewa mi pashi sel thaveng vong til re lo na na chu nu pui te kianga kan lo mu lo rei ta dewa in sum har ka ti chau tel tela zantin nu pui te kianga mu thin ma ni te chawa han mutta ku reng chu ka thlin lo lek lek ta fo maya kan tho pui pa fanu tle roli tom zet an khuwa ka tho tira tanga min ngai zong em tu chu ka fiam ta zau zawa huna kaldeng hu chuan chu nula nen chuan kanin kop chu ni ta der mai nu pui fanau nei du to chunga bial nu nei chu tira chuan karil ru nuam theilawa leilama 6 lama ka tui han la chuan minom tir hle thei bok si lo ril ru pangking deuh chuan ka om renga tlerol sual po la nei ngai lo khan chu tem zeu zeu te ka ching chawa chum lo chat lawa en zui ta reng chu ka lo ka bial nu nen chuan kan tlang thang chu ni ta dera relo te ya bial nu ka nei thu chuan ka nu pui benga thleng ta wata ka nu pui le ka fa na no pang te bial nu dang ka nei san tak te chu mi dang la ka kal san hlawin ka thona khuwa chuan ka kianga cheng ve turan ron thlen lu chuan ka zak moi ngoya ka nu pui ru ha wanga lo cher takwam mai mel mu chu ka zakin shom ka ti hleni kan fa te nau pang engma la hrithiam ve lo ten min ngai le thlale le mem chunga apa te min ko mol ri te chuan ka thil ti poizia min hriat non tir on thin khang mani in thiam lo na ka nei te kha in siam that nan hmang lo in zu ka in tampa sawa harfi ma ka nu pui ke ma wanga lungai mel mu ka thei thlot lo ani zu ka rui to chuan ngai to na lo mol zowa le lama ka bial lu eng lai po mi lo be se ve reng tu nen chuan kan che so le nge thin kan upui fanau te meron fina tra thlathum nuwa ka bial lu rai thu chuan kan chung kwa chu ron denga kan upui trap chunga kanin lo chep zet pin dan chunga tlanu lai chuan nu berlung chelu tu ka trap melan mu wang chuan kan fa te nau pangeng ma hrithiam ve lo chun trap zui boka ka thil ti sol wang chuan kan chung kwa tu dang ba ngai lo lim ve em thin kha min vodar ta veka kan upui chuan thom ho siamin kan fa te ne nai zol lama min ho san le ta na a kan upui ho tangani ni nuwa kaparon kalin minon an khum chiama kapa khatiang taka thin rim mel kha ka pian nu lama voi khat ma kalam hulo ka son thang na nu nge kan upui fanau te ka du zok ti chu du min thlan tira le lama kan upui fanau te ke ma an nun zong in khat me kanom line le lama ka bial nu ka fa pai mek tu ke ma wanga tlang rel phur ve me ka umbuka tungai ka thlan zo kang ti a chon thutluk na ka siam fel theilok lawa kapa chuan inu pui fanau te thlang lawa ison thlang na nu mi pasali ni ti reng chunga lo kop lui du tra tu che I thlang ani chuan I chung te kan thi to ai ngai do nia chumi ni lawa inu pui bula ngai dami dila I thil ti sual thin zong te sim thei don ani chuan in ha tho me khi ban sanin aizola karoli ni lo ho hal theyanga ti chuan lo pang pathum fasha ai chuan pakhat fasha tir chu ka thlang ta zoka kapa ne aizola kanon howa kanu pui kianga po ngai dam ka dila maseri lu ka tinat sakin na taka kalau liam to wang chuan voin thleng hian ka kianga alaron ki ru talawa zorin ke chu hria tangin nang ma wang lew in pathiana lom na thar changin ka thil lo ti sual to zong wangin ka in chira kha ka chung kwa ka khovel lo ni to thin te ro ka nei le thei to lo nang hian ka nu pui na ril ru thla ka min ngai dam ve theinan min tran pui sam ro ti chuan ka ma mi pa athil lo ti sial to in anu na vuak let mek in siar ngoi thukun reng chu ka en tlok ka
sang pui ke chuan engma pui thena che ka nei lo ase thil pakhat kan mang an na zong thlenna tur pathian kan neya a hne na kan dil put chuan anin min lo tan pui zelang ka ti chuan a mit tui parol kuanga sang pui nen kan in be zo ho tur ka kal lai chuan kongsi restaurant tuala meiche pakhat mi thei ei lai ril tram mel tak lo thlir dau dau chu ka vak mo fu a ka scooty chu danarem chang ka mu vele hung thain chunu va betur chuan ka tlan pel to lama chuan ka kirle a adin na ngai chuan lo la ding in restaurant chung lam chumit khap mi lo hian a lo thlir ngoi ngoya akut cher chese chuan a airbag a lai lui to je thua chuan a vuana va po mai lo chuan a sir deuh tang chuan ka lo thlir renga chu mai che chuan tan puyanga yem ti ka hret mai big lo wang chuan karilu in pathian karona kalsan mai harsa ka ti emo wangin abula chuan vakalin ka betange nge a nui sang chung chuan thenu solai tang son ka lo thlir reng chia heta hian dingin restaurant chunga mi thil ei soila en charchara ke hian pui thena che ka nei restaurant chunga son valu tin thil kan vei ve don em niang ka ti chuan za mel lutuk chuan akun ngaya tite helai muna hian ding reng lo hian a chunga son valu tin iwain no por ve tiang heta kan din reng chuan ka pum hen ei tur ka momol to lutuk tin a ron ri ruk to nia ka ti chuan akut cher tak chuan a pum chu dom vata e le nang ma po ke mang thoni ri lo tram ve ni mo lo ka la kan ril tram na zong hi tire turin anei tu nei ho soi vai zo sak vek tiang ei chak zong piang ka lei sakang che voin hi ka tan ni poi mo takania mi tu mo ril tram ei tu lei sak turum se tin pathian hena ka lo di la ka dil na te min ti hlotlin sak turin pathian in nang hi ka ma ron tir che ni ka ring tlat ka ti chuan a mela chuan hlim na ron langa akuta chuan vonin restaurant chunga chuan ka kai lut ta dor dora dokan rok lam chu pan puin chair pakhat chu pot chuak in ka thut tira a ma chuan ama ep che chuan ka thu ve ngal thara dokan chunga menu chu lai nge kan order rang ka ti chuan ka chiar thledan dana menu chu alama nol pheini du du kha nilam theyang amana buai ngai lo ka ti chuan ilam angang khak lo e veang in thla run mel tak chuan aron ti a aron tong chok ve tange nge e limna wang chuan kan nui ru saka waiter chu koin ei to chi sang sang chu ka order a kan order kan kha chung chuan zo du nga veu mai la ka len sum sam sama ril tram lai tong vak pe om lo zia chu ka chiang hne so lu tuk to tlat waiter in ei tur ron chop chu lo bani na ma chuan ka lo da ngau hawa in thla thung mi lo kha nei tawang che o ei tliam chuan nuam ka ti don lo nia ka ti chuan aron nui saka anui mel te chu adu omin mi hi theina riau hi nei reu le khala ei tur min lei saka wang hian kalome o ati hnuwa a hmai tur ka chop chu hoi chuak to mi lo hian tui ti hmel deuh hian a ei borbora a thil ei lo thlireng chung chuan engwanga chu tiang takaril trama nge ni ang ti chu ka lo in zot ve char thung a hmai turom zong ei zo 5 vek mu chuan a pum chu chul hau hawa amit meng lian kel kola chuan mit te ron tling hal pama ril hai lu tuk chuan thil dik lo umem ni i thil eya khan ngei lo zong te nei nge imita khan mit te tling vek ania ka lo ti vata trong kama min chang lo chuan a lu chu thing nar nara amit tui chu shumol mola revak lo hnuwa chuan karil tram to lu tuka ei tur min lei sak wang hian ka lo me o ni hni chung chueng ma ka ei to lawa nang hian meron hui nei tur te min lei sak lo ni la chuan voin hi nung dama ka tur chu thei po ka ring lo aron ti a aum zia chu ke hi pathian in hena eril tram na te ti re sak tura ron tir ka ni ngei don chu engwanga ni hni chung te me engma ei lo lom tamai nge moi ni chia le ka ti chuan ka chanchin hi soidon chu na thui lu to ki ngai thla pe lo anga ron ti a tikhan min long hak la bil te ka va pe fel pu ta hun rem cha kanin ko mai don em ni ka ti chan min bu kum zawa restaurant tang kanin zui chu le lai chon khoi mun ange ka shwayang ti ka lo ngai tu a rin zami te hotel a ka shwai mai don nge hun danga ni yang MC kan tlan pel don chon solai mun a son kan vati ti mai don ami ka ti chon scooty chorem changa ka ta a MC ko ta chon kan thu do na kan bul vela chon midang chol ha dam pon lo ve nuk loma ni hni chung te meu chung hei ngai na chan chu min an thil te nui var chung chuan ka ti a ka chan chin ka shil ma chei ni ming kala shami alawa ka ming chu sang zoli nia ati chuan ni don tak zorin changi kania ke ai chu ni la naw mel de uzok buka uzorin min ti mai ro o ka lo ti vata ka chan chin ngai nom lo zet chu ka shil tong che o aron ti chuan ka lo bu ngata
ama sabera chuan ke hi fasha kania kanau kan line kanu le pate rolin accident wangin kachana kanu naw kapute an kanu le pate min boral san nuwa minin kola kapute kha zungol venia kum som pani mi le kani line kapute chon min pong suala amit tue hruzawa athu soi chukarin lo lam thil dei ni wang chuan rinjami te hotel ka lo froi te lo chuka in chiar viau ngurpui mun danga kan kalchok mai donem ni ithil min thil tu le kanom nam mun hi ain me chi lawin ka wasave midang te hian I trap line mu che chon makan tilu tu wang che ka ti chon lo thing wata ni lawe ka trap to lo wanga ti nu athu soi chu aron chun zom le a chungte dang bel tur ka shebok si lo ril runa le hlau thong reng reng chuan ka hun ka mang liam ve zela ka taksa thang lian ang bokin ka ril ru po fing ve tul tula ka pute poina mang mai kha chon min khoi ngam bik to lo wa ase akut noi om kani miu wang chuan invention lo chang ka nga tho mai ni kha chu kan khu chuan ai zo la tangin nu pa thi ron zina chumi khwal nu chu ka pa farnu kani lo ne reng ti ka hriat tera ka lom zia kha kani chuan kanu le pa thlan lung te moi nai takina tung ve ka pa in kanu wanga ni na chu san dan le ka puina tui thlar thu te chu soi mel mela ka pa boral ma chuan ka u hi karon ngai ven ngam lawa ka pa boral ta ka chuan ka u jong chok turin karon kala ka u chuan min lo boral san reng to hi lo ni ya mit tui hru fop chung chuan ati ya kani chuan ai zol lama kan bulai o manga le kha te ji thale don ani ati chuan ka hlim lu tuk chu ka mit tui tla hiala kani chuan ka puten hena chuan ai zol lama min kol chok ve to thu soi chuan ka pute chuan a rem ti talawa kani chuan ka pute chu abula ka kalve chu phal ram turin ngen takte ngen ma serem ti thei chuang lo ka puten ka kalsana phal lo chan chu ka hrichiang khop mai kanin min ho san hunan hai to sia ka pute la ka zalen theina tu chu kong khat chi om to a chu ka puten min ti dan zong zong soi chu ni ka puten min pong sol thin ti kani na hria chena thin rem me ma FIR the lutin ka pute chu kum thling lo mai chenau pang pong sol wanga manin tun thleng hen zela la omani kani chuan kan in kanu le pate min hnut chia ve chun chu min thal saka a soidan mang chuan he khuwa hian idam chu in ki to don lowa hen hi shal mai tha ti ya ke point kani thutlu na chu lo pom thlap bok kani nen chuan ai zola kanon chuka ai zol karon thlen tir chuan kum lak lo ni wangin school ka lut ngal mai lawa kum thara tangin zirna ka chun zom ve ta chawa engma ven thon tur om lawa tui taka zana ka mu hil ve thei taringot po chu nuam ka ti ema ka taksa poina nge ya ka vun cher le ro ri re thin te chun lo bo zawa tlerol ti tuai ka pu chho chu ema to ka chuan kanal ve le takhop mai school lama po min du der tu ka tong venual thina ma semi pa re re hi ka nai du lo shim I muang hen tu na chun nu la puitling ka lo ni ve to a kani chuan thri se lo na enge mo nei chaw bor som ta le a zirna po chun zom to lo ni lama ka ti theng tok thokin ka khosa chaw ve ta nok toka uzaurin khang ka thil ton rap thlak tak te khan min kian san to anga in rilu thlamwang ta kom ve to hnuwa van doina bok chu min la kian san reng lo ni ti chu kani pasalin min pong sual ni khan ka hre che ni kamini tang khan ka rilu thlamwan ve na zong te khalak bo na om veka ka tun manuna khan ka kirle ni mai in ka in thria mi te chuan an hmangai ber tin hen an zawm na an thiang hlim nan hlan ani lain ke ve chu kalaina ka chung ko nei chun te chuan rap thlak takin he ka zawm nai min ti borban sakani amit tui chu dang zo lawa chu ti bokin ke po ka malu ka mai che van duai taka tap mek chu ka lo ko wata engma soilo chuan ngo rengin in kuin kan tap du na ka kuana tang chuan in la sangin avan zia lo tak min makmin ti viaw ang min shek mai nui chung chuan aron ti a kain hana nei chun kani pasal chuan min be sei ta fowa kumtling lawa 6 mang chu an hur du an ti hi chu ke ma chuan dot vekani sexy ka huwa ka ten ngoi bok ni khat chu kani dam doi nai en tir turin akala kani pasal pashruaya po na thok turin kani chuak mai na chuak ve boka in chung sigrek khoya ka lo chen mol lai chuan ka hnung lama ta miron ko in miron tham nok ka tunge ni ka hai lo na sa ni danga po kani chuak le ki chuan min sual theinan hun ram changa dap thina kani ka nei chun liau hrisel to lo tak bula chuan a pasalin min khoi thin ti ka hril theilo a hriat chuan atur zawin ka ring si lo ani lo dan tumin the top chu ve thin mai la palian le thau lam mani a min del na ringot po chu ka tan han nam sun thei chi zia zang ani lo chutia chhot lai a pahruan du to ka min chen lai chuan kani ron lut lol maya athil mu rap thlak lu tu wang chuan ni kho hrelo na tlu hialani aron har cholen hu chuan kani pasal chuan thiam takin
ngur pui hian min thlem rengan nangi lo hrisel lawa nu panun kan man lo na lo rei to bok nen kabul maya min lo be sei ve em tu lo om ve reng chu karil ro ngai to na buai zawa katiang thil kha thleng tamai ni kha lui min ngai dam ro ka thiam lo ni mi lo I va nu vek hi lom engkim bul tum tu chu kumtling lawa sex lo mang to ni ya mi pa ma mo reng thinang ti ngai to na chang kan lo hre lawa thiam tak chuan kani bula chuna ti zum zunga kani chuan sangzual ini nang ma en ko tu chela kai ni tiang thil hi ti do mo engei ni hian pek lo che ka nei ka pasal kheri chu min trom puin min lak sak tur ani lo sin heina tang hen chuang hal ro nang hi katan I thi to kan mit muaron in lan to ngai su thin rem tak chuan min ti ya kani te in ke chu sana tang in voin hi ni na che ni pan tu dang ka shela wa che na tur la ka nei hek lo poisa kain no por na tur pakhat ba ka nei lo wa na tho tur eng motal mu be sein he kho pui chunga hen ni chung ka wa kwal to a to man ka dam kho chu the na nei tur le na min pe theilo karil tam lu tu ka kal son thei to lo wa khalai miron mu na hmuna khan midang thil ei lai kha ka lo thlir tangot mai ni kha aron ti a